Ole tun tuma chuan barmarama sarkar thara piang ta ti thupaya mangin video kan lo ti chuak le don ani clear tu du tak tele kan subscriber zong te ma sain chibai kanan book acheu tuna hian RFA news in Dr. Sasan komna ilo ngai thlama sangu Dr. Sasa kahan zo masak du chu he CRPH inti hi khovel sarkar hian an pomlo chungchang a hian enge soi turi nei Khovel UN Security Council kan CRPH IO thu min soitir to wangin UN Security Council chuan min pom to ti nania chu wangin tuna chuan Khovel Security Council thu soi tur ko kan ni to chuan Burma mi puite IO min pom to ti nania thillom om tak chuani UNO kalphung kan thlir chuan UNO chuan Security Council organization lian berle thunei na nei sang berania Khovel UN thil ti thei berle power nei sang ber Security Council chuan voina British Special Permanent Ambassador to UN ngin nawangin UN Security Council meeting nei ania chuta chuan CRPH Foreign Affairs Minister chu thucha an soitirani chuwangin kan ram Myanmar mi pui zong te point lo hria se ka du chu UNO hian CRPH hi Myanmar mi pui sarkar ayo tu angin an pom to ti hiani ole zona pakhat le chu Dr. Sasa isoi fo to angin National Unity Government din ani angitia engchen nge mai lak to abei sei omem he thil hi nie bei sei omte reng mai sarkar din kan tuma hi National Unity Government ani angin namtin chitin telung rual sarkar siam kan tum ani unity sarkar kan ti hian kan va ya tel veka ngai ni kachin kaya kayen chin mon bama te po antel vek turani a thei chuan barmarama om state zong le division zong sompali te hi an va in antel vek turani heng state sang le division sang sompali om ule naw zong te hian mi pui sarkar nam tinte in tuklan na zelen sarkar din kan tumani hun kan nei tamlo hle a ma se hun kan nei angin heng nam sang national ethnic group zong ai ho tu te po kan be vek to a he hi enge ti kan chiang to a enga tan nge ti po kan chiang to a tuna chuan eng tin nge kan kalang ti chia kan bak to ni relo te a he unity government hi alo piang dona tin constitution po duan ani to ni tuna hian Khovel hian he national unity government hi ataka function vele min pomhal turin min ngak thup to ni hi chanchin lomom tak chuani alo ni mo ani le federal army dini soi kha eng chen nge mai lo lak to ka soi photo angin federal army kan ti hi sangha zakwa samli pasari kuma general ongsana hovin tlangmi namtin tena an lo din to khani federal army hi omlo theilo kan ramina amamo em thilani federal army kan nei lo chuan kha federal democracy chu tuin nge min ven saktang chu wangin pakhatna kan soi du chu federal army hi khati hun lai de lo din to ni ma se atakin na la thok theilo mai ania panina chuan kachina hian KIA kia anom karena chuan knu KNU anoma Chin state chuan CNA or CNF anom thunga heng national army ho hi federal army an ni thengal dan ko oma hetiang zel hian kachin state chuan KIA hi kachin federal army an ningal theni rakhaya chuan AA chu rakhai federal army an ningal thei bok chutiang chia chuan karen state chuan KNU hi karen federal army an ningal theni chuwangin federal army kan ti hian ral thuam keng namtin te sipai howin lungrual takin federal army kan rin lut vek theni chuti rual chuan he federal army hi chutia zan khathil thua function nga group theni lo ti hi mi puiten min riat sakse kadua chan chu general ongsana hova an lo din to nima ase sipai sualte wanga takalo che chuak thei lo ania kum somsari chuanga taka chengal thei lo kha tun thlani kha chung le ka chengal rum tura be se chu adik thei lo ani chuwangin mi puite point min lo nga khram ro in ngak hlel viawang ti karing ka rethiam lu tuk cheu in torna na sat mawangin che thuai se indu viawang ke nge po hian mi pakhat thi thu ka hriata piang hian karil runalu tuk hilung phuthalo ka nei mai don ni hian ka in shahial thin ma se thil thaber ka du sia thil thaber nei don chuan hun hi du rei ve ni ti mi lo hriat sak don nya ole ani le federal army lo pian chuana tur hian
enge har sarna lian ber nianga chona lian ber chu ni tang heta hian kan tan chona lian ber chu in pum khat na hiani ma se tuna hian in pum kharin lungrual takin federal army din hi kan du ani kan in lungrual na hi kan chakna ni tuna kan in lungrual to a security thila wangin soivek ri lo hi hima chu wangin tun le tuna chuan mi pui zong zong te hne na ka soi du chu tu ma thi tum to lawang u kong dang da pin a thilo zong in mai la phot riang u ti hi ka soi du ani ole kha kha tun nai mai ani min pi april ni sompanga ni a dr sasa RFA Radio Free Asia News tenan kom nani tuna chuan National Unity Government din ani to thu National Unity Government Advisor pakhatin apuan ilongai thlaleang u National Unity Government chu din ani ta Dr Sasa National Unity Government din ani thuai don tia soi nu ni khat nuwa April ni sompruk ni khan National Unity Government din ani thu National Unity Government Advisor Student Organization Leader ni bok umin ko nayan April ni sompruk sang ni somni pakhat ni khan apuang ta tuna umin ko naya thupuan chui lo ngai thlang u barmarama om namtin tele mi pui zong zong teu tuna hian National Unity Government Committee ten an ma ni ai o thupuang turamin ngen na angin tuna hian thupoi mo tak ka puang don ani chumi chu ka puan main kan ram ta na pasal tha tun tum spring revolution na athita tele an shen mek te tin rim taka CDM movement a tel tele kong zo huai hota kong zo zong zong tele barma mi pui zong zong te in va in za na chibai kan buk vek ka cheu heng kan pasal tha ten an hlan tak nun na na in phua kan tho chho zel po poimo khop mai chuwangin tuna hian mitam takin kan nga hlel em sarkar lailok National Unity Government chudin felni ta ti ka puange hei hi all sam taka kan din ani lowa kumsang ni somni in thlan pui kan thlan chuate ai on ha thok tu tele mi puite tin CDM movement a tel zong zong te tran lak na wang te din thei chau kan ni ti ka soidu tuna hian kan Burma history a hetianga ram mi pui zong zong sarkar ha thok tele mi puite chuan nam sipai rang rang te ne na tianga pum khata ma kan lak na ang hi tun ma chuan alom ngai lo reng renga chuwangin tuna kan puan tak National Unity Government a po hian lungrual takin in pum khatin kan thokho nge yang ti kring tlatani engtinge kan kal zel ang ti chuan tuna kan zia feltak road map angin kan kal donani hei hi thil tharte chiamani lo man kum sang ha zakwa samli pasri kuma an lo nei panlong conference an lo siam to charter ka atakin kan mang to don ti na mai ani namtin te zalen taka kan tel theina tur sarkar kan din ani han enula tuna hian kan vice president tan kachin unaw lama thangin duala shinla ania ama ron thlang chuak tu te po hi an nam chunga organization rang ral thuam keng an nam sipai tele ral thuam keng velem lo nam organization rang tele mi pui zong zong ten lungrual tak an thlan chu ani tin kan acting prime minister tan kan karen unaw lama thangin Umen Ong Khan ania ti chuan he sarkara hi chuan mitin kan tel vek don ani thalai hote kongzo hroi tu te generation Z kan ti ho tele mi pui zong zong te kan tel vek don ani kan ram hlapui na soyangin in tuklan na zalen na le dikna heng pathum te hi kan in nga na nia kan ngai poimo don ani hetiang anga sarkar lai lok nei tur kan puan theina chan hi kan mi le sa rampona om tele ram chung om te tin kan artist ho tele kutna thoka e zong tu te zong zongin thanem ngai taka kan thor ani sipain thunei na an pong lak ni atang khan Burma om nam rang tenen kan soi ho chowa kan soi ho na chuan in hriat thiam na le in tor puina thuk tak kan nei chowa khopui chunga sipai ten min soi sakna te tin national ethnic lang mi nam tin te min ti re thei thin zia te kan han soi khan kan in hriat thiam puya kan in tor pui hloma ti chuan federal democracy sarkar chu ding nge se kan du tlang ta ni tuna hian ram chunga kan mi le sa te torna thi sena wangin ram pona om kan mi te thinlung chu a chhun tuiral ta a chu mai ni lovin khovel ram rang te ril ru po ania an om mai thei to lova khovela zai thiam artist ro pui tak te po an om mai thei to lo wangin an thei angin sum te min lo zon saka an hla saka tangin mi ten sum tam takan thoa tin khovela UN security hruai tu thlengin an ril ru ania heng zong te han thlir hian tuna hian kan buaina hi Burma ram chung buaina mai ani to lova
khovel pum boy na ani chhota khovel hruai tu te po in na sat takin min boy pui chho tran to ani tuna he sarkar thara national unity government adin thu kan pon nu a phei chuan na sazokin khovel sarkar lian tele UN po hian min ngai sak le zual don ani chuwangin federal republic kan ti emo federal democracy kan ti emo ai nang renga atum ber chu mi puite ro relna mi puite tan ani chuwangin tuna kan puan tak national unity government hi rilru zong zongin lo thlap vek turin kan ngen cheu ani tin voina hian international community ho chunga po lom thu ka soidu tuna chuan Asia khomwal mai ni to lovin Africa khomwal dai om sarkar hruai tu tenen po kan thok ho thei ta ani kumtam tak kan tuar to a do thei takin kumtam tak kan tuar to ti po min ria ani sipailal somni pangate parliament an thu ve reng ringot te po hi na thoa har tu zia min ria thiam pui veka do thei taka kan do ram zia te po min hu vekani tuna chuan heng sipailal na le sarkar na hi azunga tangin kan kar phong vek to donani tuna chuan heng sipai nun rong takte wangin barmaram chung om nam tin te hi kanin pum khata kanin hrethiam tlangin kanin mangai tlang ta ani voi khat chu rengun kholaya kol rol thar pakhatin a korne angang te chu phun khomin a thian tlang mi ta na pe a chu a kor phuna chuan lekha themada a chuta chuan ti hian in ziak chenpa heng ka korte hi lo hala lum takin lo om veng chao atia chu tlang mi tlei rol chuan chu amu chuan alom em maya lekha thon let ve vata chenpa I kor lo thon kam huwa kalom khop mai college a kain mule don ne o atia ma se tuna chuan kan college te chu sipai ten tom nan an mangzowa kan thalai te zirna in te chu silai na khatani chuwangin kan thalai te ma khwa kan don anga ya kan future tan lungrual takin kan tho ho anga yani chuwangin lungrual takin I tangtlang u he sarkar thar hi thlop tlang thewang u indona ane na kan change yang heng te hi umin kon hayan sarkar thara pian thu puan na le abe bom te nia tuna chuan he mi pui sarkar lai loka hian do ong san su chi chu ani na ngai state councillor ani zuyanga president tan po uwin mi na tho aniang acting prime minister tan karen pa men un khan than ani anga vice president atan kachin pa dwala shinla ani he sarkar thara hian ministry som pakhat enkol turin minister som an oma deputy minister som panhian om dona an vain union minister som ni paruk an oma an zinga som pathum de chutlang mi ethnic group rang atangin anni meichia pariat an omani cabinet minister zinga kachin lam ayo mi pathum an oma dr sasa chu minister of international cooperation an ruat ole khati zong khatun chuma kan lo ti chhuat thei te chu lo ni le ta kan subscriber zong tele kan channel min lo hlut sak zong te lo comment thin tu tele lo like thin te kan channel min lo share sak thin tu te chung abik takin lom thu kan soya min la subscribe ve lo te point video nuai dinglam sira subscribe button khalo met zeula achung bera all the notification bell khalo met pokula kan ti masaka piang in lo dong zel don nia